ole ngai thatu te chi bai le ve kule man lai hian lal ram pakhata chuan lal fanum hmel thatak mai airi si chu a oma apa chu lal helo za ani a airi si chu nula hlim thei tak mai ni in thil eng po thleng se a mela chuan hlim mel apureng mai thin ani ma se lal fanu airi si chuan thiana nei lawa wangin a khuwa a har thin em a alo puitlina nula alo ni ve hnu chuan lal fapa nen anin ngai zonga ma se lal fapa nen chuan anin mu reng thei lawa wangin a khuwa a harin lal fapa chu angai thin le ani nikha chu lal fanu chu apin dan tuk vera dakin thil chi sang sang aswang tua kwal vela chuti lai chuan lal fapa chu sakor chunga chuang chung hian aron lang thut maya IG sitelal in lampan chuan aron tlan phei zela lal in veng tu de chu milian tak mit pakhat chau nei hi an ni a taltum lian tak mai hi an keng boka lal fapa chu rum jet mai hian an lo mela ma se lal fapa chuan an ni chu lau hau lo hian akal pela lal helo san ne na chuan avakal ta a lal ne na chuan afanu airi si chu ahmangai thu soin nupuya tan avadil ta ani lal helo sa chuan min lo she thiamla tu nge moi ni le tu fapa nge in reng reng ti in alo chota lal fapa chuan lasilal pa fapa mal nei chun mi huai sen tak mai kani a ifanu aya mangai hi tu ma kani ngai lova atan chuan thileng po ti kain huwa mani ti in lal chu achanga lal chuan tlangwal secondary lo teliam ta khan kanin tong ve chau ani a nang hian ka fanu hi ke ai po a mangai zuk ang mai in soi vel ani hi imi zia hi kalom lo zong takani chu wangin ka fanu hi ka nei tir thei lawang che alo ti a ti chuan lal in veng tu te chu kovin chu lal fapa chu an lal in atang chuan no chuak turin thu ape a ma se chu ti lai tak chuan lal fanu airi si chu apin dan atang chuan alo tlan chuaka lo ngoi lok te u khongai in top ra u aron ti a apa lal helo sa ne na chuan lal fapa chu hun rem chang peri turin aron dil saka kapa ani nen hian kanin mangai ani tunge ka du zong po min jot ngai reng reng hleinem ani hi chu ke ma min mangai awangin khovel danga tangin alokal wang wang ani hi ati a ma se lal chuan afanu le lasilal pa fapa chu anin nei alarim ti thei chuang lawa lal fanu airi si chu apin dana da let le tur le lal fapa chu no chuak turin veng tu te chu thu apile ta a veng tu te chuan lal fapa chu an no chuaka airi si chu apin dana chuan an kalkhum ta ani chu tianga thil a thlen ta ka wang chuan lal fanu airi si chu alungai em a apin dana chuan dak chuakin lal fapa kal yam tur chu a thlir zui renga chumi hnu dar kar rei lo te hnuwa chuan lal fanu airi si chuan o a sheta thut maya chu o chu khoe changa lo chuak nge ni ti hria tuma a han hoi kwal chuan lal fapa brevi sa chu apin dan pon lambanga chuan alo lon reng hi alo ni a lal fapa chu akal bo towa alo ngaya wangin chu tianga a han hule thut mai chu makati in alom hle bokani lal fapa brevi sa chuan lal in veng tu te chu bumin lal in kulbang sang taka chuan alo lon alo ni a lal fanu airi si chuan heta hian engei lo ti itan helai hi a him lavania alo ti a brevi sa chuan itel lo chuan kanung thei lavani lungai taka ituk vera changa idak chuak tur ka ngai tua ringot po hian shiom kati a katan chuan ka khoveli ni a ka ngai theilu tuk che ni iris chu wangin ka kalsan thei lawang che ati a iris chuan iti tak takem keipo in ka ngai theilu tuk che chin tu na hian khonge kan kalta kang helai muna hi chuan kapa hian kanin nei arem ti thei ngai don si lo ti in brevi sa hne na chuan soya brevi sa chuan magic langa han kalila chuta chuan lasilal pa fairy godfather a oma a hne na chuan kanin nei thei dan tur kan zo donia
ani chuan min pui thei dan tur alo hring nge yin ka ring ani ati a IRC chuan min pui du do nem ni alo ti thuaya Brevis chuan ani chu ka pa ni a min pui du em ang ti in a changa ti chuan Brevis chuan IRC ang tak milem asiama hello san IRC chu amu hil anga angai theina turin IRC kuma chuan amutir ta a chutianga anti hnu chuan Brevis le IRC chu sakor chunga chuan an chuanga magic lang lampan chuan an tlan ta ani magic lang chu ni thum hnuwa an thleng ta a amun an thlen chuan IRC chuan helai mun chu amoi hle mai hetianga mun moi hi kala mungai reng hleinem lal ina ni lenga min khong thinwang ani nge yang ati a IRC le Brevis chuan leilon zo in lal in chu an thleng ta a chuta chuan magic thiam zong te chu cho e pa in an lo ti mol hloma lal fapa Brevis chuan hun chu khoral lawa apa chu mu ngal thuai adua huai sen tak le zamia lovin lasilal pa thutna lama chuan a han chawa kapa kami mangai hi movela kaduni ani hi lal fanu IRC ani a nupuya nei kaduni ati a lal chuan mishingem ni ani a amel chu ka mu hnu ang hle mai tunge apa ti in alo zota apa in chu tia zo na tam tak alo zo wang chuan Brevis chu a hlau thong ve ta dewa lasilal pa chu ama pa nge ni ma se a zo na chana chuan atilom don lawani ti a she thiama hlau thong tak chungin IRC pa chu lal helo sa ani thu chu a soita a chu thu chu a shat ve le chuan alo jin lok ang nge yin apa chu alo lom lo hle maya engthil nge ngai thu a tu na tang chuan he nu hi I mule to tur ani lo thengil ngal makang che ka tu soite I zom don lawani chuan ani hi chhuma ka chanti rang ti in thinrim tak chungin a soita a Brevis chuan kapa lal fanu hi chu I thian hlui helo sangkha ani ve hleinem mingil nei le nun nem tak ania chin han en la a mel te chu a tha in adum hle boxi ati a helo sale la silal pa chu thian thatak an lo ni to thina ma se tu na chuan an in min lovin an in ho em to zoka la silal pa chuan IRC a han en chuan nula dom tak ani ti chu a hria a ma se apum thei chuang lawa a fa pa hne na chuan he mun atang hian chhuatir va ru magic langa hian lom a hlomia lawania ti in thinrim takin a soi le ta a IRC chuan Brevis hne na chuan kan pa ti ve in huat na wang hian kan pani hian kan dun thengai don loti na em niang ti in lungai takin azota Brevis chuan kan la dun thei em ang kan dam chung hun kan mang du na nga kan pani in kara hian tu ma an in rol ngai lawang kan pani a kan dun thei na tur ani don phot chuan engthil po ti ka huamani ti ka tiama che ti in IRC chu achanga Brevis chuan ajil ru in ruwa manna asiam tangala IRC chuan kan nu le pa te ve in anrem ti si lo chuan engtin nge kan in nei thei ta kang ti in alo zot le a Brevis chuan chu ka kuta da mai ro mun hla taka kan tlan bo da yanga engtika ma min jong mu the ngai lawang ati a ti chuan an pani chuan magic lang le hnuai khovela changa mun hla taka chuan an kala luipui lian tak te rammo zau tak te le minung te chen na changa mun hla taka chuan an kalta a chuti lai chuan an hlim dunin Brevis chuan ajwa manna chu a thlon mai ani don ani ti a she reng lawani IRC ne na mishing te khovela changa an tlan chia jan la khan hello sa chuan IRC ang tak milem an siam khuma an mutir kha alo she chuaka Brevis chuan abumani ti a she thiam ta ngala a thinrim ta em a chu thu chu a thian hlui la silal pa chu a han hria tir ta ngala la silal pa chuan an fa te pani chu a hne na chuan an kal ngei thu le khoya nge an kal le tak a hria lo thu alo hril ve boka
an pahnih chuan an fate chong tur chuan an tang rual ta a lasilal pa chuan a magic ni hliap chu a han phara chuta tang chuan an fate pahnih omna chu an she thei ta ani lasilal pa chuan a thian te jinga pakhat tuipui lal pa hne na chuan brevis ali ai resident tuipui an lo thlen huna a theina zong songa buaina lo siam sak tu rin thu a pe a chumi hnu reivak lawa chuan brevis ali ai resident chuan luipui chu an lo thleng tange ya lasilal pa hne na tanga thu pek alo don lok to wangin tuipui lal pa chuan tui chu na satakin alo phone tira an chuan na long chu che chual tir ngei atumani chuti lai chuan lasilal pa chuan a fapa le ai resi chu lau le thlabar taka anom theinan chek le khopui ri na satak mai alo siam ve boka tuipui chunga chuan thlipui chu na satakin atli a long chu a chem leng dor maya ai resi chu alen thata a brevis a chuan aman man shama kapa in kan tlan chha thu hi alo she to ni nge yang thil thleng zong hi kapa ruwa man na vek ani ti kashia ani tuna thlipui min nuai tu po hi thlipui tle pa ngai ani mi alo ati a brevis a chuan a chakna zong chong khomin ai resi chu tuya tang chuan kai chua atuma ma se tui phone chu anasat mawang chuan avon na chu athlapal ta hlau maya chu vele chuan thlipui tle le tui phone na satak mai chuan ai resi chu alen bota a brevis a chuan shoma ati a lung chetakin a chapta a ai resi chu tui chuan alen bo to angaya wangin apa chunga chuan thinrimin a holle ani chumi hnuwa chuan lasilal pa chuan brevis a chu shwai turin chhum atira ti chuan brevis a chu magic langa chuan an ron shwai thleng ta a lasilal pa le hello sa chuan brevis a chu thinrim tak hian an lo mel khui maya an hnung lama chuan ai resi chu aron kala brevis an ai resi voti takalokal a hmu chuan a che vela thil thleng chong chu the ngil vekin ai resi lampan chuan man hmu takin atlan phei ngala akwa lumta a lasilal pa in a fapa umda na hmu chuan a fapa chu a huwa in a thinrim na chu azwal hle maya a magic mangin a beita a brevis tuna tang chuan ka fapa ini to lo ka thui oilawa aman chu ipek nge anga yang ati a ti chuan a magic ni hliap chu alekanga brevis lama chuan avaya ti chuan brevis chu boruakin ajema chuma alo changta a chung thil thleng chu a hmu chuan ai resi chu amang angin a shil hai hle a thei to pa brevis chu avin na satakin a chapta zoya an pa te pahnih hne na chuan keini hian tlim taka omdun kan du mai ani engtin nge heng thil hi infa te nge chunga hian inti thei jok ti in lung che takin a soita a hello sa chuan nang mani ta na chatur kan du wangani ka fanu alo ti a chutianga a hmangai ber mai a chan ta ka wang chuan ai resi chu ajil ru ana a an pahni a chatuana omdun tura thu an tiam te kha a she chuaka lasilal pa magic ni hliap ken lai chu a po thlak saka ama chunga chuan a han vai ve a chuma chuan alo chang ve ta a ti chuan an pahni chuan wana chuan chuma changin an omdun ta a anin hmangai na an chungten an rem ti pui lawa wanga an lunga wanga an chana mi tuite chu ruwa alo changa chutianga mi in hmangai tak te lungai na mi tuye wang chuan leilung po chu anguin a re ruai mai ani an pa te chuan an mani fa te ve chu an ngain an thil ti wang chuan an in chir ta hle a an fa te ta na buaina le lungai na na satak an thlen chu an in she chuak ve ta ani chutianga thil a thlen hnu ni rei lo te hnuwa chuan mi pakhat hi lasilal pa hne na chuan arun kala alungai hmel hle maya lasilal pa hne na chuan a chan puina aron dil ta a kapu min pui sham ro ruwa asur rei to chi a kan huan te po ruwa tui alawang hian a cheto hle ani heng thil hi engwanga thleng nge ti kan she si lawa ti ngai na kan she to lawani
kan thlai chin te le kan ran bul te po kan chan zo chep to nia ti in a soita a chu thu chu a sha rualin lasilal pa chuan a hun chu khoral lovin hello samhu turin akal ve ta ngala hello sa hne na chuan hello heng thil kan ti hian lokna enge omle kan fa te kan chana mi zong din mun hla om taka kan da bokani hi ti in a soita a hello sapo chuan isoi dikani keipo in ka fanu ka ngai tu em a nang ne na kanin chian that na ngei po kha ka ngai ani kan thin jim na wangin thu thalo tin reng kanin shil to na ser nung kanin siam saka ma se kan fa te hi keini laka chuan andang lama thinlung thale ngil nei tak an neya an du ber chu an pahni a hlim taka kha ani a keini hian an nun kha kan ti chia sak vek ani alo ti a lasilal pa chuan ni e chu adikani tu na la hian kan hun te khoral to lovin kan thil ti theina mang hian heng til hi iti top vat ti ang alo ti vele a hello sa chuan ni e rot na thata kani e kan fa te in mangai na wangin he thil hi kan ti top nge turani ati a ti chuan an pahni chuan an magic ti top tur chuan an tang rual don ta a khuanu hne na an fa te pe kir le tur chuan an thei top chhuain an ngen don ta a ti chuan ruwa sur chu alo topa van chu alo thianga ni chu moi takin alo lang le ta a chumi nuwa chuan chimbal moi tak mai lo zam chuakin chu chimbal atang chuan brevi sali iris chu kut in suijial chung hian an rongkal chuaka an pa te ve chu mangai takin an kwa ta vonga ti chuan thian dun pahni te po chu an lo in rem le theita a thil engkim apa ngai anga akal le no chuan lalfa pa brevi sali iris chu an pa terem ti na thlap chuan anin nei ta a lim takin an cheng dun ta ani thlipui le ruwa puina sa taka asur zowa chimbal moi tak maya alo chuak le thinang hian kan thin lunga be se na hi dai ngai lo che thlamuan na hi ding chang sela mangai na in kan thin lung lua khatin in huat na te hi om lo sela chutianga kan nun tlat chuan thlamuang tak le hlim takin kan om thei do na ni